Emir hana chuan nazat hian erkina shoka chuan rekin tunge ini chiale kanupui khoi ngam tur hian engdik na nge nei thil thlen chan dira chang khan engkim ka shedu second khata chang khan thil thlen dan engkim min shil turani ti in mitmeng rap thlak takhian ati ta khur khur mai Dr. Erkina chuan theilo hian ka shilang che engkim ka shil vekang che ka tiama che ti in za angai tur hian angena chu vele Emir hana chuan are be na kutchula thla in Dr. Erkina chu akhu ngal ta bor Emir hana buk chuan thinrim takhian beri sale ka nupu in kara khan thil oma omem min shil watro ti na zot le ta twar Erkina ero chuan chutiang engma ka shelo di na chang ve ni ngal Emir hana chuan do ti soi ni chuan i lei ka tan sak don che nia tin heta i lokal hi midangin an sha em ti na zot zui zata Erkina chuan lau thon mel takhian ai tu manan shelo ti in lo chang vat vata Emir hana chuan tu bula ma thudik hi soi tur ni lova tin tu man heta i lokal ti hi an che tur ni boklo beri sabula engki mi shil chuan itwar hlenga in clinic in chan ngalang ti avavin thil thlendan engkim chu abula tang chuan Erkina chu azot ta ngala Erkina nen in biak zo nu chuan kar hian in khal ho ta ngala motor tanga achuk lai ti chuan apmel en mai pon alunga oilo hle ti a sha thei ome in chunga lutin afanu room chu apan ding ngala afanole ompui satla mai mo ti anu pui lo ni reng defni i hadam takalo mu hil don chu mo thom ding takalutin defni chu uluk taka en tlok kin asra ti na phun sap ti chuan le defni ponsin lai chu akonga chin hmailam atlak fe ka wang chuan akor hnunglam chu hlim chho them kut chuk amuta anupui asrai nge ti achiang ta Devni nai takhian avakun miam le a Devni chu lo har hlolin Emir hanan chik zeta alo enring mu chuan aphu chiang le Emir hana chuan thom dim tur shil zawin karuma min ron zui ro ti in Devni po chu tho chuak ve vatin leilai room atang chuan in zui chuak ta ngala Emir hana office an thlen chuan Devni chuan sha thiam lo mel takhian pu Emir han thil thleng om em ni ti in zot tu pa rangza thian Emir hana chuan o ewangin nge ka fanu bula ilo mut ve tu pa ti in lung oilo mel takhian zot le ta Devni chuan in thiam lo angreng takhian I kamuthil tirna lama kalomu hil ve tai alom le ti na changa Emir hana chuan ka fanu bula imut ve karem ti to lo no pang te chu an nau om tu bula an mungai lo an hring tu nu te bula emo an pa te bula an mu thin zo isha thiamem tia zotin Devni chu chik cha thian en ringa Devni po chuan ka she thiame a thleng non to lawang alo ti ve wata Devni bok chuan remiti chuan ka kal to nge ti in kal mai tuma Emir hana chuan lola ding lokte tuna tang chuan heta ikho sak ve ngai momo chang che kan nei thin sia zana po hetai riak to ang ti na shil tamai Devni po chuan ole a thalom alo ti ve mai buka Emir hana hian anupui hi ahlata om tira tum to lo hle ti sha the mai ome Devni chu anu chuan Emir hana chu ama in bemol malin ima ange inupui om ringa engtin nge sha tlok thei zo ti in athin rim thin thong chuan abung ruwa te chu avom ta try ti chuan basement da chuan chukin shemna a in pile ta a atuk zinga chuan Emir hana a office thu thlenga lo mu hil chu Devni chuan lo kai thova Emir hana chu aphuna sa hle Devni chuan pu Emir han I tha mo ti in azot wata Emir hana chuan chang talem lo hian dokana tui chu thli na in takngala Emir hona umdan dik lo chu thithiamin Devni chuan leila bula kamut wang khani chuan min nga dam sham ro athleng non to ho lawang ti in ngai na madil non le a Emir hana po chuan dam thlup hian itinon to lawang ti ka shalom hankal to ro ti shirin Devni po chwa ve ngal maya Devni chwa nu loka chuan pi hazan dei chu lokalin ka fapa kan in piak lo ka ngai check up turin Dr. Suli po lo thleng tu e ti in lo shila Emir hana po chuan acha e ti in kalmayan tuma mase Emir hana chuan anu chu kanau ser hanan alo bia che em ti na zota pi hazan dei chuan ai mino be mi alo ti na chang ve mai chu vele Emir hana chuan achat chu alo kolani pun in chang tur ani lo ti na shiltel chu thu sha chuan pi hazan dei chuan engmo soi tum mase Emir hanan mitmeng thip taka amel reng ta ga chuan soile telovina ngoi ta zoka Dr. Suli chuan me se pakhat ni ko shilawa ommek basement ta an thuruk chu lo check mekin adin munyan siat lama pan love alom khop mai ti in pi hazan dei tenu fa chu shila chu vele Emir hana chuan etingi a har chwa theyang ti na zot vevat Dr. chuan ka soi thei mai lo hete lo nga top ba chu ti thei om lo ti in a chang ve mai buka Emir hana chuan ka she thiame engpo ni se ka ringam tok chia
he dam lo chung chang le he ruma thil thleng hi heta hian ato ve nga turani isha thiamem tin han shil tel zewa Dr. Suli po chuan ka hre thiam alom thlairei lo te chung chu ti hian kan thok dun to a boina thleng lowang ti in ha dam tur hian emir hana chu changa ti chuan pi hazan dei le Dr. Suli chu in sui chwa ngalin Dr. Suli chuan kalau kal le khuna chuan kan dam lo tin pun pu azia om ve deu ka be sei ti in step chho pa hian pi hazan dei chu shila defni chuan an lo chuak dun chu mufu alang lo atang hian an thu soi lo ngai thale rengin pon lama Dr. Suli le pi hazan dei in thla liam chu a thlir zui zela pi hazan dei in lama alu fel nu chuan defni chuan doctor chu aru khian zui zela ti chuan a phone phorin motor plate number chu chin chha ta ngala basement ha chuan emir hana chuan damlo me chemureng hne na chuan khati hun lai khan lo a viau loila chuan hetiang thil hi athleng hau lo tur ke en kol che angai pha a ma se defni laka engi mo treatment je wangai tia shil mol molin chulai mun chu chwasana defni chuan selima chu phone atanga bia in selim zo na min zot lola thil min ti sakangai ti na vashila selima po chuan anui na sha ang ti lawin pon lampan ngalin tun angjinga engi ni ta ti na vazot ve a defni chuan hun ka nga lo nia zo na min zot ri su license plate number ka ron thon chenga anei tu ming lo sha tumro ti in aron shil zungzunga selima po chuan ole ka the to polo chu ang ma se achan engki min shil ve turani ang ti in angai to em a u chu shil ve ta ngala defni po chuan ka shil nge yang che ti in lo in tiam ve boka defni chu chaukalama kalin pi hafizei ne na chuan tuna tang chuan guest room a riak to dona ti in nui sang yana shila pi hafizei po chuan makati mel le a ma se achana zo du big lem lova defni bok chuan thil ka chot luk thei chengem tun mai khan papakhat local kha ka mu a tuye ni sha em jingkara ingi lo ti ang le ti na zota pi hafizei ro chuan soi she mel ta khian ka shepi lo alo lu chwa ve zeu chin ti bak chu ti in afim khur to le a defni la chuan zo chwa tum mel ta khian amak hle mai engti ka tang khan alo ti lewat pi hafizei chuan kan pi asroi om lo nu tang khan ti in alo chang ve le thoya chutia ani bia lai chuwa miri chu chaukalama chuan ron kalvia defni chungi omze thian lo khak le fak ma se defni chuan kepo heta hyang ka khosave to don tia chang de usakin chauka tang chuan a chuak ta hal beri salon langin ama zan lama achen de nge sofa a amu chu a har ve che man mo ta kyan in chung lama chongalin defni a omle omlo wa ena a mu lo ta ka chuan in noi lama chuk le thuain a phone a zongal ma se a phone battery thi awang chuan defni chu be thelawin a phone chu han charge le ta phot zoka emir hana in hoi chuk tur chuan defni in chunglam chho tur chu mu in defni mu lau takhian atol hnung zeu a phone le astray phone chu akor chung atanga phorin defni lo chho thleng ta ti a chuan vapani na suluita a phone pani chu chhuata chuan a thlau lui defni chuan engma she thia mek lo ngai dam dil ngal mol malin thun hiamin emir hana phone chu cher ta ngala emir hana ro chuan ti fu in ti email takhian ngoi rengin a thlir reng zoka defnin phone pakhat zo basement ta thil thleng a record na nge mai kha mu chuan a thlek de wang ma se tho chuak ngal vatin alom om hle mai an chelo lawe ti in emir hana chu phone chu petangala emir hana po chuan lo la in a that pa hian film khur to la ti ro ti shil zevin mi khwarum chu nuami ti em ti na zot ta daya defni po chuan nui sang hian anom thuina chang ve mai buka chu vele emir hana chuan chefu in ti mail tak hian chunglama chhausan ta dai selimala anu pimush gani tuk chuan an ei lai chuan beri sa chuan arun kola selima hna chuan defni ibula omem ti in zota selima ero chuan anu in asia ang ti hlawin changam lok lovin arum lama akal ta phota enge soi omzia ti in beri sa chu zot ngala beri sa chuan alo homia lo tuna ka shepe che a ti in shila chu vele selima po hlau thong ngal le in ingin kara thil thleng omem ni eng po ni se ka chian kan ina local la kan soi dun don ya ti na ni biak na chu ti top ta a pimush gani chu selima ruma lo kalin afa pathena chuan ngatingi hetiangai umtak iko sakdan zong zong te hi thuruk lir hiani khatto I u chung chang ani ti ro ti in lung oi mel za lo hian zo ta selima ero chuan ka u chung chang ani lo tia tang ve tlatin anu chu shithiam tur shilina kalsana beri sa chu selima te na chuan bai khian han kala selima po ron chuk ve che in beri sa chuan enge thleng ta ti in zot ngala pimush gani chuan alo in thavereng selima chuan jinglama a unen in biak dan chu shil ta veka beri sa chuan makti mel ta khian engwangin ye license plate nei tu chu sha tanga ile ti na zot let ve a selima chuan achana soisi lawa keipona chan tak ka shipik lo ti in chang ve le a beri sa chuan ni zan alo ko bok si lo
tuna hetiang thil ani le boxi I chui chwa sak thei mai engem ti na zot le a selima chuan police thian pakhat kanaya ka thon to a ma se lo la chang lova ti in malak dan chu shila beri support chuan motor number chu min lo thon vela kalonga even ve donya ti na shilta a pi mushkani la chuan anding dun lai chu thla lo lak sakin amak pa chuan emir han a hne na avathon emir han ka fapa ka ha dam thei hlol lo selima hian zebru ka nei tlat khongain hepa hi chui chwa tumte ka fanu ka chan to a ka fapa le zel chu ka chan thei do lo ti na vathon delwok emir hana chuan a phekhok lo sui sak mel mel tu putar chak to lo mel tak chu engei ti ta khi ti in chuak tur hian a shil chu putar chwa nu chuan pi mushkani thalak lo thon chungun zet hian han en chianga tol tha mang devuta umzui tu ngei kha ani de sheta ashra a tirte jangkhat hepa bula hian ilo umringa min lo bum ring ani mo ti in a phun wa no a phone chu vom try devni chu kongka bula hian ngoi ringa lo ding in emir hana hoi chuak chuan awa mu a devni po chu lo lut ve mai in pu emir han I thwa mo alo ti a emir hana chuan local te helai min ti fel pui te ti in ado kan chu ko ngala devni po chuan ole ti in ati fel nga zung zung emir hana chuan devni ngai zong in em heta kan hne na I kho sak via thul to sia interview na kha chuan pasali nei lo thu kha isoya pasal hual demo belpa in ei me lo mi ti na zot lia devni ro chuan nui sang yan ka nei lo ti na chang sam eta emir hana chuan acha tuna chang chuan ka fanu hi dar kar somni pali chung en kolla ka du ti in a phone chhuat avom ta kha charin a chi hlok mai ti in ashray phone chu a kor chu chang hian ron phora devni mel rang chung hian tuna chang chuan hi ka man mai ngai ta ikal thei to e ti in a shil an game chang dun khop mai beri sa chu devni angai to em wa chuan karaslam in lama chuan han kala get pa ngai chang lut ngam talovin atwan lama chang hian ruk the ang ber hian lut ta choka devni chuan surgery ane ni le ming tik tak te chu le kha yan alo ziak mel mela chuti lai chuan a phone lo ri in beri sa lo nia in hnung lama om thu lo shila athil ziana le kha chu carpet noya da thuk ru in a chuak ta ngala beri san alo nga na muna chuan kalin beri sa mu ve le chuan midang shat lau takhian engi lo ti don ti na zota beri sa chuan ngati nge ni zani lo kholo alo ti ve boka devni chuan nung oilo mel takhian khatiang thil engi mi soi nu khan karun let le ngami ringami ti in a shil ve ta sia beri sa chuan ani chuan heta ikhu sanghal to don ti na mi ti na zot le a devni chuan ni che e tu chang chuan heta ka khusa to don ti na chang ve le ta mya anding dun la chu mi ri chuan alo mupal hlawa until soi sha ta tum mel hle heti lai hian emir hana po devni room alutin devni phone lo let rang chu cheka han tum ma se password to ma wangin a khoi le thei te lawa room chu chwa san ve mai boka devni chan soi tur dang nei to lo ni chuan na tho thur ka nga ti in kal mai tuma ma se beri sa chon abana lo manin khoya mai kal lawang I in soi fian ka nga ke ti in a shil devni ero chuan nimin khat min ngai dan chu I soi chang to viawalom engma ka soi fia don lo ti in lung oi lo mel le a beri sa chuan khapa ne khan inin kara engma omlo ti kha ka thik lo ta ka in sum the na ka hlawani kha ti in thupa han zoya beri sa chung kam wang chon devni po nem ve te devin anin mel tareng emir hana pon lam hoi chwa chwa mi ri chu zuk mu a mi ri thil en en ve ne lama beri sa te ding dun chu mu ve thwain aru kyan lo clear vele devni chuan beri khongai mi kal san ro ron le to swang che ti in a shil le a beri sa iro chuan ka kalsan ngai lawang che ti in license plate chung chang kha zot ta khala devni chuan min puina sa to lutuk kalom to veu ma se kan pani in kar chu top to ti in a kalsan ta hal da ya beri se ro chuan kalmal ro irwa mana hi ka chui chuak don khop ti in a sha to kina phun ve sap pi hazan dei le nula de zon emir hana te no paru ma asrai thum no te chula thla in an lo khong ko meka devni chuan utinge pi asrai thil ka in lak son ti in a lo zota ano local ve mek emir hana chuan devni heru mi chu imo phurna ani to kha lo ti in alo khak zewa devni chuan ni tak ka ti palani e ti in a chang ve le maya emir hana chuan dam thlup hian engkim mai ingai ven hi a tha ka ti riau he room asrai thum no te po ingai sakle nia ma se amma asrai bero om to lo ta ka chuan hetia thum no om ve reng hian om ze om to lo adik veo lo mo tia shil zevin thum no chung chang kan soi ta ka chuan tu phran e zo a sai ta nen in ina I thum no vel in valadonia hetai om to don sia ti in devni zo shil zom zata zo thu sha chuan devni chu azam nga le a ma se nui sang hian a chalom alom om leang tia chang ve mai in akal san ta ngala devni chu ariru ha tak zeta a thom no an lak chuan beri sanen ani karle asrai ngai ani ti an shimai don si
eng tin nge ka ti ta kang le enge bu tak ka ti ngai ti na phun no anu a devni in ngai to boy chuan chokalam a han kal to pa pi hasan de chuan om dan thia min a chana lo zot ve wata chutia pi hafize en ring chuan hria chuan nei le tlat pi hafize chuan uimul a allergy ani te shet hlawa devni chuan engma ni lo ve ti changin chauka chu chwa san le maya ti chuan amir hananen an uivul an dot em thin bula chuan han kalin amul chu khui ta hliaw hliawa atu to ka nga nu chuan ala tangal maka chokalama do la hau erong bol an buai loi loi la chuan volut le in pi hafize chu fa bes der zevin akor nung lama chuan uimul chu avada ru a devni chuan pancake siam do na tin aman ro tur chu ala khom zung zung sai ta chu chokalama lo lutin devni chu athom thola tur hian ron kova devni chuan pi hafize chu avamel zewa arwa man na akal fu lo deuh hle wa se wa nei thak takin pi hafize chu ha chiaw ta tor tora a allergy chuak de shatia malin adam doi lo kol to box si lo emir hana chokalama lo lut ve che chuan sai ta chu thilom zia ron zot ve wat sai ta chuan kanu hi a allergy chuaka damtu ina kan kal nga langai tin shila emir hana po chuan ole kalvat ru tin lo shil ve a emir hana chuan devni ne na chuan sai ta chuan i thom no lak na shoi thelo mel che sia kanu kori have mai don nya tin shila devni po chuan a chalom tin lo chang ve fata tu chuan ei tur hian an in bot saya ne hiri chuan kanu tu sir hana te engi an chan chin le kanin mule tamya lova tin au te nu pa ngai to thu chu soya pi hazan dei chuan emir hanan an chan chin tak nya soi po min phal sak bok si lo ti in afanu chu au emir hana shia ta an chan chin soi lo tur hian a shu ta zoka ne hiri chuan khongi anom ta kang le ka kolin an chang the bok si lo ti in lo soi ve le a pi hazan dei chuan khami che fing ver vek wang vek khani ka fa pa sir hana hian a u laka khatia ngai to chhona chang a she hau lawang tin alo soi ve no anu a chutia serhan de nu pachan chin an soilai chuan leilai chu local a nu re lo tia chuan devni le emir hana po chokala matang chuan lo phei ve in an kil ta ngala serhan chuan eti matang hian a poisa nei tlem te chula chuakin an nu pa chuan hotel pakhata hian an lo oma beldai chuan an chan chia thu chu soin alo chapura serhan ero chuan kalasiam thale do na lom tin anu pui chu han tong thlamon ve ngota beldai ero chuan alo oi lo na se hle ti thei engmai nei lo ti na pasal chu tille ta se tu chuan an kilai chuan emir hana chuan anaw ni hi ri chu in na thar chung cham po soipui na hun se ka nei lawa clinic nei tu baris saiginer hi covida surgeon thaber pol ni in mail thak sakin nun therapy china athil ti hi aro puin angai san om hle ti na shil ta do devni ero chuan biri saming lamri ka sha chuan nuam ti chala lantierium box lo hian ama e tur chu a e de mak maka nei ri chuan phur ta khian beri sa chu lo fak zuya a clinic thaberani hello ti tel zeu emir hana bok chuan kalo ngai to a zan in hian in athar chu kan lom hal mai do nem ni beri sapo kan som ve nga langa alo ti lia nei ri chu lo phur tak zet pi hazan dei po chuan a thalom mase ke ro ka kal theilawang ti na kal theilo tur tho chu lo sei ve a leilai chuan apa ne na chuan akal ve du thu soya apa ero chuan lalfanu chu mutma ngai do na ti in thiam ta khian alo ngara mase devni mom va mel zawin devni nangi ro ikal ve nga yang ti na shil zom zat devni ero chuan leilai boy pu yangai don sia ti na lo pha a mase pi hazan dei chuan ron signal zawin an kal ro leilai chu kalo boy pu mayang tia shil ta ga chuan phurte chem lo mase ole ti in emir hana chu chang ta zoka miri chu davuda thi na wange lungai ta khiana khoma chuan amu a ami tui shule zeu thin chuti lai chuan pi hazan dei vin tak maya miri karuma man mu in ron kal nga ro tia halo kauri chu sha in tho chuak ngarin a mel lan ne thomno te chu siam tha sok soka ti chuan api room lam pan chuan a chuak ta ngal pi hazan dei chuan devni sample test na result miri lu kham kara a mu chwa chu le kangin miri ne na chuan hei hi enge ti na zot ta